Tunlai nuvalai hi kan fimkhur zual a ngai. Inkhar khip dan tawk leh inhawn dan tawk kan zir a ngai. Phone lock in en phal sak tawh lo nupa hi ka van hre nem em. Number in an lock a, a lock an inhrilh duh tawh bawk si lo va. Lock inhrilh duh lo hrim hrim pawh kha inthenna tham a ni deuh tawh a ni. Engati nge? Enge a sawi ruk thin? Tunge a biak ruk thin? tih kha a ni tawh. Nupa nun hrisel ah chuan mobile phone hi lukham inkarah an dah duh nang a, a lock an an inhriat pawh tawn ang a, A mu thei lo zawk zawkin a duh zawk zawk a khawi ang. Chu chu nun hrisel, nupa nun hrisel a ni. Nupa nun hrisel lo ah chuan pa in a khawih dawnin lehlam a hawi ang a. A nun nu a nupuiin a rawn en dawn nge nge te khup deuh tu tu. Khatiang khan tam lutuk. Kei ngei pawh hian nupa tuak eng emaw zat hi Ka counselling room ah hian i phone lock hi tunah hrilh nghal rawh ka tih hi an tam tawh lutuk a ni. Chuvang chuan nupa nupui pasal kan la nei dawn. Nangni ho kha chuan number a lock te, khatiang a lock chi hrang hrang password, patan i lo fahran leh zung fingerprint hmang ten kan lock a, mahni chauh lo chuan hawn theih lovin kan dah a, kan nupui te an tap a ni. Kan pasal te an tap a ni. Chuvangin nupa nun hrisel nei tur chuan haw u, phone lock te hi nichina ka sawi ang khan mutna lukham inkarah dah ila a lock inhrilh ang u.